bialral chen som na ziak tu muan te khiang te zachi pate tu lan thlen chuan zachi pa farnu zo puile an lalfanu thapari chuan lan lo banga chutia khual tlangwal melan hu chuan ron en ngalin zachi pa chuan zo pui faisa ka lo thak am deula hei khual tha kan thleng don ania an ti chuan zo pui chuan sai no mel zok pa chuan ole ti zong in lo changa zachi pa chuan taka engting nge kan ko don che an ti chuan sai no chuan a phira min ti mai don nia tin do chu soita chuta sai no chuan thlifim don pa hian chagral poi zahau than rang pasal tha te hi anon lang thinem tian zo chuan zachi pa chuan o ama chon ron lang ve thine tun hnai hi chuan an mel kan hu to ngai lo the meng mak mai nan re ta ni zahau pasal tha ngal siale rang lunga khan ngam lon tong ve ta ni mela piaran kai ta ni om khamo an wang lai na na kha chuan an huai senin an chakhle khania tulaka nge ma tuyang an nem la kan hre si lo khata chin kha chuan re tlok to mai ni a lo tia sai na wa chuan ani tak chu mole in u nau lal za mu ka pasal tha te so tlang kama ka lo hriat danin an ming po thang hle ani oma an ti le chuan zachi pa chuan an soi war ve de bokani tuna chuan wait halaman ni to kan puina tel lo chuan an lo son ro pu rel thei hau love hei tuna po kan lal fa pa te ron purin khuan la chama an lo kir halawang a lo tia sai na wa chuan ramtang rual kani chholai vel khan hau to na le lian ku nga kha an hinga thang hle thina an ni khan la damem an ti le chuan zachi pa chuan khang hun lai an pasal tha te panni isoi kha chuan chengrang an bang towa lian ku ma phei chuan kan lala ron bel nge ngea an ti chuan sai na wa chu thungil zot mai thila fel don lo chuan a hreta lian ku nga mua chuan aloin lar man to si ma se engkim a ton buak chu angai tho thowa leido nei hi khokhat lalta ni chuan a hreom du ngotang an ti chuan zachi pa chuan lau za mua ka son lấy đầu là reng lấy nè chủ lâu puya mi la hi alam tây veta eng ma la soi thadu si lâu liền cu ngo hovin arun ral kan kai maya an nuna son enge mo thup chun nei ti chiang ani than se point za mua ka khosa ji so chu angai thei hau lova an ti le chuan sai no wa chu za chi patong kama wang chuan a tha muang sot mai in chi peng u nau ten nia pui ngai om chuan aral thuam nen po in lal hian a pui hre hau don lowasin an ti le chuan zachi pa chuan thukal lam holama zirani mai kan lal hi lal fing tak mai nia a pong a puin thutlu na siam ngot ngai lo he wang hi nia tu mai po hian kan ngai nat ni a lo ti le chuta sai na wa chuan kongka chun pot jim devin nula pani te chuan makti tak hian an lo ena zachi pa po chuan angai na hriat lo mel kher mai chuta sai na wa chuan pasal tha kamita tak hian ente nula teu lo thon tureng mam lo ania ming hi chu a velek chawani nga ye tuna kan lo kal chan hi thudik tak hriala ka du chak chu lo zammo ka lu la tura lo kal kani an ti chuan lalfanu le zo pui chan kim ki choi maya sai na wa chuan a pasal tharin rol ni thin lian ku ngo hova arun ralin kai ni tin po kha kalo hravea engwanga kai ngei ni i hre hau lo mai thei a chan chu kalulak tumaron kalin ni kei hi sai nova zahau pasal tha huai sen ngal siale rang lungalu la tu kani than ron pasal tha len bila ngun lingale van iralutan tu kani boka ti chuan lian ku nga hian min hlawa wanga asahim na zongin in lala belani keipo lu sei dik tak kania chak chuak lal zakhara khuale tuya chenga seilian kani kan lalin leido nei du lo wangin khothar kan kaya karon kalpui kha halkha pasal tha huai sen tlungza chona ni
in lo hria ta na ka du chu in sari lekin khothar kai maila in zanu fa khualek zong kan hu phur bik lo panlai nu na kirin kan soitlang lo lo nge tuna chak chualal zamhu ka le lian ku nga ho son chagral poi nor turin kapa hovin an rammua tui thum khuain ben to ka tial porale ho ten tui thum khuan lu chil ma chein kapa te melan mu chuan an nor zui ngam ta bik lova ral khata tangin an inside luk mai ni chuta tui thum nula mel tha lu pui le kapa chulo in mel duin lal zamhu ka po son na sa takin alo thlema a thlem thuk thei ta lova chuan kong dang dapin tial poranen ruang chai chen thak na tak kapa chu tanan kho tira sathar kham ko atanga hel tur chu thingbula tangin an sai ta ni kapa chu sathar kham atlain ngai tua zui theini talo ma se arun ral kana an sangoi zon pui tunalal nita lamjang lal tun khai son kapa sai tu chu luseni thu sai chuaka amit ngein chiang takina hmuni kapa berat luk ta ka chuan tui thum khomi pui te chu an tlan dara khosang sangan bel ta ni kapa kha thito an ngaya aruang po mu turom mi lo mai chu sapui la ka an pu ta ni khati lai khan kanu pum chu nga kaum me ka chuta kapa sai tu chu tuna chak chuak lal zamhu kai mo in lal be lamong hung lian ku ngai mo a tuema zok hian ni khuanu zara karon sei liana chak chuak lal zamhu ka vatlo towa atira chuan kapa hnung lama it sik tun ni ti ka hrebik lo a khua ka chua san hnuin kalu lak tumin in ve zui ta ni an ti chuan zachi pa chuan ipa kap tu ni tiang tin ngei hriat thei tialo zo tin saina wa chuan ele kapa khan pial ral kai reng hleine awop na hnuaya chung ka thar kan din towa an ti le chuan zachi pa chuan ani le tungai pa hming chu ni renga alo tia chak chuak pasal tha than ruala an ti chuan zachi pa chu mak ti na meng phok na samai ahun lai khan luseilal na khuwa a hming shelawan om lawang han tin ani le eng tiang malak ngei tum tian zo le chuan saina wa chuan anung chunga kapa hnen hruai thlen ka tumani lian ku ngai ro chu ka zuama na ma se kalulak tuma run luya kan fo mai hian kalai tina dewa an ti le chuan zachi pa chuan chu wanglek chu lo ni don chu an vate nom vemole zan in hian lal ina lian ku nga chu kai mang lal hovin ro kan rel tlang chu an ti chuan sai no chu lo bu ngatin zachi pa chuan eng poni se do thei tak khan lo om phot mai te tinan cha lea a mani liam ta khan teizang pasal tha te chuan sai no te khothar kai na chuan pal thlenga pasal tha thang vunga thang suan khan pau zananga chuan tlangwal som li tha zet hovin mongan hunga lim takam hun nga kin sai no wale tungza chona hnu chu than ruala kam kuala le thang vunga ba ka chip kuala te chuan an chui chara tuna chuan lungpol ram walpon hlat to lo khop mai chu zan bo ruak thiang vot rai kara chuan lungpol lalfapa lian khamale a ho te point an khodai chu anon thleng ve me ka zamhu ka pasal tha do re male zakhu ma po anon chomtel nge a eng ang chien nge boina chua don ni than ruala te point aral thuam pham kim nen lungpol khuwa chu anon hnai viau to mai lungpol lal hian tu lam nge tan zo kang an hun laia pasal tha huai sen zamhu ka unau ang maya en le than ruala rual kom thiam le mi zai ngai tak angai nat em thin tun thlenga anin chunga achan chin ala soi fo thin ni bok nen lallu chu hai ve ma pang le ma se an buai na chu rei hau lawang upa fing tak le pasal tha fing tak te chuan an thu chil miau maya zan rian bar kham chuan zachi pale saina wa chuan lalin panin than se le tlungza chona point lalin chun pan boka laltuala chuan in nga kin
lalin chung chun daya lal le upa tele lian ku nga te chuan ti lo vorin lian ku ngan sai no wa melan mu chuan ameng ko mai lal bang lai moi tu kol chem chu tamaya ma se za chi pa chuan a kol chem hum na lam chu lo man sakin a phi sok maya lal chuata chuan a thal ta huala lal nu le afanu chu lo tre thatin lal chuan thin rim zet thian lian kung eng thil ngai ti han ti chang fakin sai na wa chuan a lo chan khala lalpa hei hi thilom zia chu ni lian kung a hi huat na ka nei lem lo diglo taka thil ti tu te chu lo na hian a man reng thina nang zong lalfing takinia ikuta ka dae an ti chuan lal chuan tlangwal han soi chiang lo te a lo ti le a sai na wa po han tho hakin lalin chungom te chuan mel kual dana ato pa thi pram hian lian ku nga chuan melin chuta zong lian ku nga po noilam bi chuan a ngoi tangar maya pulian kung engwang kalulak tumarun ralron kai fo ngai ni kapoi tok ngai hau lote buaina nulu tumin ifin roli chua lalpa ipasal tha za chi pale than se hian run ral kain paite kho sangan fanga kalulak tumin pulian kung hen malani anti chuan lal chuan lian kung chu dikem anti chuan lian kung chu lo bu huta than se thin rim chuan ka chan som vek don chenge ni ilu hi phan pui ku ka tar jok don tin achip sama chuan an thama lal chuan lo khap vatin saina wa chuan lalpa nun lut zia hi ka chianga lal mu mal nei lovin hei chen shom tam tak tuarin kan tlan chiani bera tuna chuan tol ka tum to lo thei lovin milu ka khai tam ta tuna po hian katan hel na konga om lo ti min riat sak don nia zahau pasal tha ngal sia sang lunga than ron lal trial pora pasal tha len bila ngun linga le van irate hi kadu reng wanga an lu lak sak kanilo min zui reng chuan mani sahim nan aral thuam te chu kan lek veng chu an ni ho hi zamhua ka yu naw ichi pui te ne na in thurwal vek an nia ading changzo ka katan zel tak sia chuan zamhua ka le pulian ku nga hian i pasal tha te engma hrewe hlek lo chu thlemin tlema ngoduran dai main karon pan ta cheni tin kan lo thlen tira ila ka soi yop khuwa ni kha kan la du rengania an ti chuan lal chu chek tlak mai nang hi lo ni mo poi pasal tha te piaral kai tir tu karin ain thlasikilam ha chon tlema hein boina thuk tak hi enga tangaron ir chuang ngele tian zo le chuan saina wa chuan pulian kunga chak chuak lal zamhua ka lamjang lal tun khaya an hun laya pasal tha huai san rual ho khan chakral norin chuta an hmasuai tu chu kapani tui thu man puina kapa chu sathar khama ngen mu dongin atla chuta kapa kap tu chu pulian ku ngai mo zamhua kai mo hian ni an ti le chuan lal chuan ani le tungai pa chu han tin chak chuak pasal tha than ruala an ti chuan lal chuan che hei le than ruala boral ta ka ui zia kha ava poi takem an ti chuan saina wa chuan lalpa khuanu zara ka pa chu la dame an ti chuan lalin chungom te chu an hoi ho to maya lian ku nga po ameng phar on to mai ni chuta lal chuan lian kung itan thudik soi hune an ti le chuan lian ku nga chuan saina wa chuan enin tlangwal min ngai damro he hun hi alo la thlen karinga mangchia point na satakin min ti buai thin amai ro chu ipa kap tu chu tu nalal nita zamhua ka sonia inu khana ngai na thei si lova ipa kha mangai tlat sia ipa chunga thil sual na satak kan ti ta ni an ti chuan saina wa chuan pulian kung nangma wangin fasha tu ma za kai lovin ka seiliana
kanuin se tam taka tuar boka kapain amhangai te chu kum tam taka chan pha in fin khere ka wangin poiselo tam takin nunan chanani tui thum khuani se in zongan hala kanu te unaw in mangai takte po anin then pha in thilti poizia hi chu let ngai hau lawang tiro engponi se lalpa ikuta kadae anti le mi chuan lal chuan thansei zachi lian ku nga hi rip chunga khung phot mai teu tlangwal ho khan lo veng sela anu pui fanau ten khuan chua san turani lo ati ta ka chuan lian ku nga chu dim baksak lovinan phi chuak ta lalin chung boruak po andai le ta deu zu te zuin ti bul tran tur chu awang kher mai lal chuan tlangwal pon pui po soi pui tur tai nei to em tian zo chuan tlung za chona chu lo nui kurin teizang lal fanu mel tha zem thanginen zan tinan pot soi to lom le a lo ti chuan an nui ta hama leng ho ar chu khuang alin lalin chungom te chu zukho nin lati ti tuina samai lal chuan abob loga thu vaile a chuan che zonga tong ka chak chu ka du lova chuti ruale ro chuan kan tu khum point mita nei ngai zamhu ka mai chu dam takalai tu leng turania sin le han tin amel ngai melin a mela po poya ti chu chiang maya sai no po chuan ngun takalo enin lalpa thisen ngam tak kani lova kator na hian min tur na sa e matin ni alo ti chuan lal chuan kadem hau lo che ka u naw eng ki ma ka ngai sak ram the lai po ram hu la ka siamin ani lo zonga min han de ki chu apoi ka ti ni kong dang hi om hlol love moni han ti le wangin sai no chu dan mi a ngai si lo chuti rualin achipui a u naw zamhu ka chu pialral kai ngot tur chuan a phalbik si lova a tho chu ipik tak zetani chuti lai chuan laltu la tang hian pulian ku nga hi engwanga rip chunga khu ngai ni tin lalin chungron ra chun ruala lalin chungron dailu tu chu zamhu ka pasal tha dorema zakhu male an ko pasal tha zaliana tenan zuya tlangau pa chuan zu te lo chopin an ni ho chu anan thu khapa lal chuan pasal tha in watluang mo an ti chuan lian khama chuan kapa kan tluang ro pui takin nak tu ni tla rualin lal zamhu ka le atlang walten kan khuan ron loi lu tang lal fanu le lal nu pon ron chom telin karing an ti chuan sai no wa chu aloin humru ngala lian khama vek chuan kapa pulian ku khu enga tinge han ti le in chutia an khoparon ni thin rip chunga oman mu chuan dore mele zakhu ma thin porim treu maya lal chuan hun liam ta thil wanga ni hei zakhu mele dore ma po an mel kan mu lau maya zamhu ka pasal tha ten nia ka kholei lungan ron dai hi ati zia tak zetani tin thilom zia chu an soi thua ka lalin chung chu are hian are tlok mai dore ma chuan lalpa nasa takin poelo tok to poni ma na heti lu tu gain ti thang tlom hi chu athalem lawasin idu chuan hremna chu pela pachang tu koi du tonia a kho hoya toilu tu dona sin han tin zakhu ma chuan kalom pa soi kha ka trom puya kan lal zamhu ka lu hi lo tan se eng tiang chen nge kan khuwa son kan torang lal kan nei lo te chuan eng ting nge kan omanga khodang lal za kan kai don lova chutiang bokin zamhu ka lu tan tu chu khoi kholal poinan dem ron bokang chik takaro rel na hi kan kalpui ka duni pulian ku ngairo alaina tom emai a shem na ti nep deu hi ka duwe an ti le chuan lal chuan nia ma se ke thu ti tluk chi ni lova zachi pale than se thu ni te se tin apasal tha te da chung nun zia chu an tilanga than se chuan engponi se in lal zamhu ka thazar nuaya ta
kan lal beli na ron pe ma ke ni la chuan kan lo tha en maya kan lal point du sak na tin reng ne na lo tuam hlom ani ma se kan ti tang run ral kain kan ma tlang walu lak du hian ke ni thian dun hi min thlem thlua tru lawa tha tam tak min sen puya ka tha na tak zetani chuti rualin lalfing le rem ria kan neya akuta hian omzok sela anti chuan zachi paporon tongin dorem zakhum poika ti khop mai a chanchin kim changin hrevek towa in thuwai po puitlingin benga hlin tlak vek ani e amairo chu buaina re tur chuan kan beite hi angai ve fo thina nia than se soyang khan kan lo thu ni e alo ti ve le a lal chuan in laka po soi du nei ma na le zubia ula ti chuan ro kan rel don nia an ti chuan dore male zakhu ma chu chuakin lian ku om nalama chuan an kala dore ma chuan e khai pulian ku azielo hle maya i thil ti sual hi ipom thia mangai an ti chuan pulian ku nga chuan ka chunga engpo thlengse ka chung te tal kha chu in kuta ka dania nia ka thil ti sual hi ka poma leidola ka du lo wanga chuan lam siama zamhu ka pem san po kani tun thleng hian mangchian min la zuya he hun hi alo la thlengang ti po karing dikta ni hi lalin chunga tlangwal mai tlang tha le lian zet mai la ka khan in tong ka chuak fim khurang cheu zahau pasal tha ngal sia lutan tu ni kha tin than sang pasal tha te lutan tu ni boka ati lai chuan an hnung lama tangin saina wa chuan e kapu chuti em anun kha chuka ni lawania inun simnan hun tha lalina pe chea lal zamhu ka lo lan mai ro chu khuwa hiani omri ngayang ti pa chu na ron chuata dore male zakhu malam chun hoin sheom tam takapal tlang towa ka chanang kha midang te chan tir ve kher hi tul ka tilem lo tin lal ina chuna lu le ta dai maya chumin hu chuan than seya zachi pa tlungza chona le saina wa chuan thlen in lampanin lian kunga po lalin lu to lo chuan in lama pan ngala kalpa chuan tin than se chuan saino kan boru ka sai sa ta nuai mai sia eng tianga hun khoral ngei ril ru deu an ti chuan saino wa chuan eng poni se chak chu lal zamhu ka chu ka lo ngak photang buaina lian zok laka kantan in lo do thei hlawa ati zia tak takani an ti chuan zachi pa chuan kan ram leilung in dak lama pan ve ta kan lal hian khoi kholal nge ne kang ka shelowa ro kan la re la ngai ni ril ru phir ta nuai mai sia hein buaina thu zet hi re mak se ka ti ni leido nei zong nu nawan khongai thla ke mai an ti chuan saina wa chuan nia engpo ni se ka pa thutlu na ka ngai changang kha zamhu ka pasal tha te po kha an zom khop mai an tlom le zak melmol mai kha mun sheoma kan thu ni se a boblokan lalova engpo chu ni se khuan var sela ngai tu na phim nen rilru kan siam le don nia han tin zan chu am takin an manga khovar hun hak chuan an hnar ta bor mai ni zingkhua var chuan kho chaka tanga ni chi pron lor chuan lungpol khua churon en kal maya naupang tual chai te pori nakin heti lai hian lungpol ramwal chung ruam thuk laia chuan than ruala kam kuala chip kuala le thangwunga te chuan fim khur takin tuk thuan an buat saya than ruala chuan nauteu muang marake kan pen chuan nisan line kho chung kan dai lun manang tin vai bel chuan pak tala kam kuala chuan usai na wate chu ka ngai tuario mai ka ti lungpol la le che koi te hian an lo ngai na lo hle theya an ti chuan chip kuala chuan mai maya ka lo hria danin lungpol lal thatin kuala hi la ro puile fing tak mai nia apong puina huat thu hi che hau lawang ani ai ma chuan khothar kan sa chawa
chung te uop man lek lawa ko sak zong chung ta ngai tu na du e mai alo ti ve khau maya thang vunga chuan kong trum pakhat chi oma rala ka pon him riang eng poni se kaparuala hova hanram mut zet zong akhamom lawani sai no te po him takin anom tura ngayang alo tia tu chuan bar kham chuan an chak lok kong truma thom chuan reta in en he hoin than ruala chuan tikhan lo omula ka han chiana nge tin kong trum lam chu pan ta chuta thil mu chuan khodanga hoison tir thei tatlat lo mai tlangwal panga chuan maron hruain zamhua kale anupui ba ka afanu te chu anon kala an hnunga chuan tlangwal hovin ron veng bokin ain humru ngal tral mai ma se an tam tham dewa wangin chuti maya ol sama ma chon chin ni lo tir ria anau te hena chuan thilom zia han soin kam kuala chuan phim khur takin kan khalman mai lo mo khua lo lun ma saila usai no te chin kan hril bokanga han tin a ai rot na thaom ta lawa chuan chung ho chu helin kholaman pan ta thui fen kal hnu chuan kong trum po turin an chowa bulu chu na thlengin tuma hmu lo theyang ber turin kong trum chun zowa nisan lai takin lungpol kot chu an chuang kai ta ni than ruala chuan ta hian kan lo nga kang chip kual kho chung dai lut la sai no tenen kan lo nga kang cheu an ti chuan chip kuala chu kho chung lam panina lut ta sai no wa lungza chona le chip kuala chu man mo taka kot chu lam ron panin than sen chu lo mu chuan lalina pan thunga lal chuan poipanga omani mel zachi pa zu zaila tlangwal som vel nen kot chualam chu pan vero alautia alian khama po in siam sokin ral thuam pham kim nen chuan kot chualam an pan ta lungpol pasal thale tlangwal ten kot chuan thlen chuan anin ep ta thap mai than ruala chu ngoi rengin than se chuan saino eng ti jiang ani an ti chuan saino chuan khothar sa tir kan nia hei ro pui kan rel me kani hi engki ma thae tin a soi zo man or chawani an thlanga chuan thom ron om nakin than ruala chuan taite nangin lo dong song te tin kong trum hnung chon zong chuan ain her ngala chumin hnu lok chuan dar zol lal zamhua kale ache koi te po an ron langta lalfanu than zami chuan chutia kot chualo thu khom trai an hmu chuan makati dewa anu ban chu vuan chatin zamhua ka po chuan chemi kan mi le sa te ni don ki tin thlamuang tak chuan akala an mel han hmu chiangin konglai taka tlangwal lian thathel thol mit meng thi pra main zamhua ka mel kal main hmu chuan makan tiang reng hle mai zamhua kala chuan sai no mel chuan lem lovin thlamuang tak chuan ala ti suama amma kal tlangwal pakhat chu ding chatin chira enga tingei dina an ti chuan chira chuan lalpa kan ma khian te tia hoinak chuan zamhua ka chu phu chiang te ma serang takain sum le ngalin kalro tin tlangwal chu kal tira kot chua chuan kho sang tlangwal te chu ani nep ta ni saina wa chuan chak chu lo ro pui zamhua ka mel hmu zong mel dai limang dai zunia thlasik tum thum zet liam to ma se ka mel hi ilash mang chumo anti chuan zamhua ka chuan hrete reng mai ka unau palal na khuwa dai ate lusei lal na khuwa hi zong aro pui te thlot aniange anti chuan saina wa chuan nia ilolan hun kan nga kani aro pui taka kho chung dai luiro karem ti don lawania alo ti le sia chu vele zamhua ka nau te chuan an ral thu man chu tamaya ma se zamhua ka chuan lo khap vatin tlangwal engei du tinan zota saina wa chuan
yai na pha pui pulian ku ka tangin kan du chu kan hretowa mi pakhat nen in hmel hria tir cheu ka duani an ti chuan than ruala poron ding chuakin zamhmu ka lam chu ron hoya chuta zong zamhmu ka chu tol dor mai than ruala chuan anak nema ser lian tak chun kokin ingen mu khan ka sahua ta tok phalo hlawa an ti vot rai mai zong zamhmu ka tan chuan soile tur awangani chuti lai chuan dore male zakhu ma po anon thleng ve chia apasal tha te melan mu chuan zamhmu ka po a thohok mai than rual pial rala tangin min lo thlir mai la thazok turania nang mi chedai kilkara fachuang mai kha ka paina tuam hlom chea kha ati sual lian takani tina chil chuan chak phara than ruala chuan zamhuak tu mai po hian hlutna kan nesin kan hlut dane ro chuin ang vek lo thunga dai kilkara fachuang mai min ti mo dai kilkara mi hian nun hlut zia a hre chianga huaisen takin nuna sual chuak thin han ti charin chuti tak maya zamhuak a tongkam u chuak le mia chung tlak viau mai chuan than se le zachi pathin po adeng hing loi maya ten oman tin an meng thi pram to mai chuta zamhuak a chuan nau teu in ring ro le han tin than se chuan angam chuan che than tho teu ka sai nge don chewania ani panin kara hian tu main rol lo tur chu kan lo thu pe kani a lo ti chang fak mai sia zachi pachuron kal na in lo zamhuak chak chuang nam meli ti bal khop mai ini na dik tak lian ku ngana puang towa lusei tan le ipa tan a mirin om ra le sapui ma zam ngai lo thi po hre lo laka nunglama tangin thali tha chu po tui thum nula laka i thik tu chiat wang mai le ngal seom tia zakun tlok turini lain chung tlak takini la tong khum zuya ilam tran hi ka chak hlol lawani he thua hian ka kut ka sile alo ti mak mai sia zamhu ka ro chu ala tlom du chuang lo kei hi chak chu lo zonga lo ro pui berkani than rual idu chuan ti ta che i ma thu pa ka choi don chuang lo ala ti khur maya ma se a mel enin azam tanani ti chu chiang mai than phim chuan aron bual zoya lallu tak chu ani ve chiang ani a mel azam mel ron lang chu than ruala chuan mu mai lo muang changa pan nain zamhuak kamita tak hian ente an ti chuan zamhuak a chuan en thangam tlat lo maya kil khata afanu lungcheta ka lo in su chuan a beng luin poyati tak zet mai than ruala chuan kumtam tak hreom takamin siam hnuwa kanula lua pui po hreomi tortira ma se ani chuan ka fa lo keng mana kan fashin la bai vai takin pa tel lovina seilen pha chu i chana handa chinte han tin zammu ka chu angoi ran to maya than rual hun kan khoral mai ani tin a chem chu lek chuak ta than rual chuan zamhuak atir kha chuan ilulak tum hian karil ru ka siam thina tunai ro chuan ka su toy min nor lui su han tin zamhuak a chuan mual phona zong ka phur towa ti le pan chu rualin abo tamaya than rual churang takalo personin zamhuak inu pui fanau te ngai tuaro ala ti fana alo en tu te chuan than rual thin nel zian hriatin an ngai sang tak zet mai chuta le zamhuak a chuan a chempui choron vai chuakin than rual lu chu sa fu nge tuma ma se than rual chu lo kun zawin in herathut pa chuan zamhuak a zakau hnuai chuan in kholu ta zamhuak a kai zatha chuan cha sak zawin a khup chu thlep nok mai aron in beng kang le lai chu a chempui hum na lam chu than rual a chuan rap betin a ngonga chuan chem chun chuk tua zamhuak ka ma ding chang tur chuan ipian non le nga yang
tian nam bulo pin than se ma chuan avathing thita nuaya than ruala chuan zammu ka chempui chu lak sakin kam kuala lama chuan a the pheya chumin hu chuan than ruala chuan lalfanu chu panin chemte lungai su nula mel thatakinia idam khuwa se ro se ipa po ka that lawang anti chuan makti mel tak hian lo ena zammu kalam chun hoi lein ngai dam tu chu dama angai dama dam boka ngai dam tu chu khuanu na veng thin zammu thading lama ar silana piang hian kanep lo zia hi I hrenon thinang taya ma hruai ro le han tin saina wa chuan ma hruaya kam kuala le chip kuala chuan hnu dolin zoi muang chuan an tolta chengrang kausa chu nget taka humin kam kuala chuan min beile duna thin lungpua nunglama tanga min ve ni vai chuan in buzol kan ron lu chuang tia in herin aram hnuailama chuan an pilbota an lan thei chung chu thlirin than se chuan zachip an ni kha zong an ngai tuam lo ve lol zamhu ka hliamero sa chuan adam chu nga dai to don ani so anaw te son buai pui ro se tin kholam chun pan san ta dai maya than ruala te po an khothar kaina chuan let lein thlasik tum ni anan man liam le chuan zem thangi po andula ko lu to maya naw pai chu hodeu nge ni engma ei tuilo a thin chu chhelar mai boka saino wala chuan run lui dan to khi thiam bok sia anu le pa te chuin melin an nuian nui ringot mai ni an nun phung point zialam pan hretin an mathlir te chu an chhop ku trun mai sia khoi kholal dangma ti buai lovin hun le nin chiara mani se muala liam tlangin a hu hovin bulu te chun chu suo maya an pialok khothlir tlanga chuan than ruala le pasal tharual te chuan an piangodur cha tak lam chu thlirin tlaini tlatur chuan nga ka than ruala chuan nakina kan ram leilungin dak lama pan huna chuan helai ram hi botana ka hual ru kani hi tuna chuan engkim danglam ma se huaisen taka engkim kan ma chona ngai changa omang mi pafa tan chuan thile dam hi lem chuang love engpo ni sei kalphot mai ngu tin kholam pan chuan an le ta dama ole tikhan pasal tha sai nova season 1 chu atop ta aziek tu pa monte hian huna nei vak lo wangin a chun zom na hi muang changin kalo ziak leang atia kan da chun zom le vat thei tura ka nga ye